paih a, Pu Lala, thingkung sang tak atanga Pathianin Zo thlifim hmanga a chhan him dan ngaihnawm tak mai min lo hrilh leh thei dawn a, ka lawm em em mai a, min lo ngaihthlak sak leh theuh turin kan lo sawm tih u ni. Pu. Awle, i khang hun lai kha a rei ta viau mai a, an tlangval lai ila ka ram tan kum sangkha zakua sawm sawmsarih paruk kum A ni ta hialin ka hria a, a kum tak kha ka chiang ngam ta lo a. A chung vel chu ni ang i ti mai ang aw. Hriangtlang kan awm lai a nia. Ram kha ka tang ve a, khami kum atang khan fa u ber ka nia vangin sikul dinhmun ten a zir lo vangin min ban hma tir a. Pa te hnung ka zui ve tan kum a nia. Amaherawh chu lo vah tak kha chu ka pa khan a lo vah zo vek mai a. Dil zawl kan neih kum a nia, a ram leh mual hming kha kan thlang chu tui kum a nia, kan sir kha tui kum a ni bawk a. Chutiang chuan tui kum luang hum lui lian tak mai hei mat te Ang tiat vel hi niang tui chang te ai hian chuan a teh deuh a. Tu kan tan dawn a, buh kha ka vawi khat tuhna tur ania ka huphurh viau mai a, ka naute pahnih kha ka hruai a, tichuan ka nu leh ka pa te khan chaw ei lai tang khanin buh tuh dan kha min zirtir a ni. Uluk deuh maiin bi a bi khat zawng tur te tui ten buh tuan tan zo tawh si a. Tichuanin tleirawl hmeichhe tleirawl ti mai la nula sikul bang hlim ve ve bawk Kan sikul kal rualpui te khan mi pahnih khanin min rawn lawm an tum a, an lo feh bawk a, keini unau thum nen panga kan nih chu. A tichuanin tleirawl rual thlir ta chu a hnathawh lamah kha lungkham bakah bawk an neih lo, kan bengchheng kan nui thler duai duai a. Han tan a, a ni kha sa em em mai a, khami ni kha. A, chhan hi kan hru seng lo. A chauh thlak ngang mai a, khatiang a ram la tang ve vak ngai si lo na bul han tan kha. Tichuanin eh kan han thu a, hmalai chawlh an lo hunah khan a chhawl hi hal dang a ro. Kan hawi vel ruai ruai a, kan vau thlang lamah khan tuikum kam lamah khanin Eh, theihai kungpui lian deuh mai hi ding chauh lurh mai a, a zar te chu mawi khawp mai a tawi chho tian a a lo sen a ni, sen tuar mai a, kan en vang vang a, a sen lutuk a nih khan chuan a phak dawn a, a thur a awm dawn rih lo a. Mahse kan en chian deuh khan a ler a zi ding sang lam deuh zar kha a rah kha a lian tawh deuh a. A khi ho khi chuan thur tawh phawt ang ngawi teh u tikhan lo chawl ul a, thei hai saw ka va lawh sak ang che u ka ti a. En mai a. Tichuan ka va phei a, iptepui ruak kha ak turin ka buh chi kha ka pe hlawm a, iptepui ruak nen chem nen lukhum khum chunga ka va phei chu kha mi thei hai kungpui dinna bulah khan ka va thleng chu i fim hi na em em e lo thaw hum hum mai a, thlipui ang mai a na a ni. Kha kha thlipui a an lohna chu thlipui hi chu chawlh chang a nei a, an zuk chang deuh maw? Kha thlifim ve thung kha chu chutiang anga chawlh chang nei pawh a ni lo. A tleh hian a rawn tleh chho hum hum mai a, ka va dak Ka va dak phei deuh te chu ka lukhum hi a lian thawk hlawk mai a, ka ipte pui ah lai pawh chu a ruak mang kha nia a lian fe hlawp hlawp ta mai a, he khaitiang a nih chuan ka tia piah deuh ah khan ka va phei a thawh lai ah khan lukhum chhar pah chuan. Ka va dah a, ka ipte pui leh chempui pawh a keng ta lo chuan, Umm, nangni ho ei khawp tur chu ka han thliak ang a, in ei sen loh ka rawn thliak thei tho ang ka ti a, ka huai ve khawp mai a, hlauh ka nei tawh lo a ni ber mai thin a. Chutiang chuanin thing kung lerah hian hreipui ka lek ngam a ni. Ehe. Umm, thingkung an thlen tawh rau rau hi chuan aw. Tichuanin ka lawn chho ta min thlir tlaih mai khaw dang hawi miah lo hian ka naute ho chuan ka lawn hma ka en khanin a rah te lam kha chu a zar hniam lam zar ve bu ho ah khanin a rah a, a sang lam deuh kha a lian tawh deuh tih kha ka hre sa a. Sang lam deuh pan chuan ka lawn chho a, kakpui chu ka han thleng thuai mai a, engmah harsatna tawk lo khan ramhnuai thei hai tih takah mihring lawn hian la awm ngai lo a niang, mihring sul hnu hi a awmin awm lo reng reng a, chem hnu hma hlui te pawh maw tiang tichuanin an kum te kha la tlem bawk a, ka han a zi dingah tak chuan a ler chu ka la han lawn thleng lo. Kha thei hai kha buk tha deuh mai hi nia, a chawi zawng khan a hnuai lam chu a awm a, a chung lam chu a sang zawng hian a awm a, tikhanin a kak thuam chiai chuai mai a. Thli kha a na lutuk a, fimkhur kha ngai khawp mai a. Mahsela ka dawm tlat chuanin ka tla lo ang tih kha ka rilruah khan a awm mai a. A hnuai lam kan thlir thla chu kham inchhawr dawh hi sang em em hi lo awm a. A tawpah a mawngah chuanin tui kum chu a lo luang a. Tuikum lipui hi lang ruih mai a. A han tla palh ta ila chu a van neih berah pawh kham a insawh hlum nge niang, a tawpa lipui a zuk tlak hlum nge niang. Van neih berah pawh thihna ngei ngei an ti ang chi hi a ni. Chutiang chuan aw a kham ka sang em em mai a, kha kawrpui kawr hawp thli kha na lutuk mai han thaw reng mai bawk sia. Tichuan umm fimkhur chu ngai hle dawn a nih hi ka ti a, hlim tak leh phur takin a ka lawn ve sauh sauh a, a lai hawl vela a kak a zar han zawh nuam deuh tur lai kha ka melh a, a hmawrah khan umm a rah pawh lian tha theih thawih hlawm bawk a, tin chem chem keng lo kha ka ni nain A zar kha ding chungin zawh phei kha ka tum lo a, ka kap zut phei ang ka ti a ni. Ka thu ti tih ang a, amah kha khawkherh deuh si hian bawk baw vak ni chiah si lo hian maw thut chungin ka sawt phei ang tih ang zawng deuh khan. Tichuan chuti tak chuan hmanhmawh lovin muangchangin Ka kher deuh tlai mai a, tichuanin ka tawlh phei ta a ni. Ka va lo pha dawn hnai tawh, zar zah ve hi chu ka va thleng tawh a. Chu veleh chuan han auh lawk a han ri thet thet pawh awm lo hian A kungpui nen a inzawmna laiah tak mai hala bal hlawk ta mai ni. Mak ringawt ve tiraw? Aw, malte malte tiat cheng tawng hi niang. Min dawl ngei ang he zar hian ka tih kha maw? A nia. A bal hlawk mai a, rin a han inrin hman ngaihna lam awm lo tur hian. Amaherawh chu khatia bal veleh khanin a tla a tla thlawrh lo reng reng a, ka sawi ang chuan thlifim khan a rawn dawm tlat a. Thlifim khan a rawn dawm chho tlat a, hnah kha a tam si a, a rah an la se hlawm bawk sia. Tichuanin kan tla deuh delh delh ang hian, kan leng deuh delh delh ang hian engemaw chen kha chu kan awm a ni. Khami chhung khan ka ham haih lo va, ka rilru kha chi ai miah lo va. Tin, a zar tam tak ka hnuaiah an awm a ni tih kha ka rilruin a hria a. Khawimaw zar ah tak khuan chuan ka tla tang thei mai angem tih leh Khawimaw zar te zawk pawh ni se, ka vei lamin emaw, ka ding lamin emaw Dawm hman ka nei ang a tih inring khan ka tlak chhung khan ka hawi ruai ruai hman tlat a ni. Ka hawi ruai ruai a, ka vei lam hian a rawn zar peng pakhat atanga a peng leh chhawng a tang nawi tawh. Chhem thei chhem thei tia awm vel hi. Ka ban ka kut vei lam hian a man hman hlauh mai a. Khami ai lian duh han thlang tur khan a melh a han melh hman pawh khan lo reng reng a. A remchang chang kha ni A remchang hmasa ber ka kutin a a man theih remchang hmasa ber kha ka dawm chawp mai ka vei lam hian nghet deuh a ka dawm avang khanin eh ka tang thei a ni ka vei lam chauh khan ka indawm tang thei a tichuanin khami zar te zawk kha ka va man chiah khan kha khan min dawl lo va amaherawh chu ka lawnna zar ang khan a bal hlawk ve lo a kula a enge ni min dawl lo avang khanin a tliak a thlet zawngin A tliak zawng, a thlep zawnga a tliak avang khan a a rawn zar lian zawkah khan ka kut ding lam hian a va man leh thei chiah. Awi ka mitthla ka sawi chiang loh chu che sawi vel lai chuan maw? Aw. I awm dan tur kha hei keimah khan ka lo Aw. ka lo mitthla lo awm zel a nih chu. Ka naute ho, ka lawmte ho kha a che hian lo che tur tur kei chu ka ngawi ran mai a. Aw. A zar lian zawk ka ding lamin a va kuah khan veleh khanin ka tlakna zar chu leh leng thla amah khan kan en thla chu a leng thla duai duai mai a maw? Khamah chuan a insawh thla ulh ulh a, a tawpah tuikum lipuiah chuan a zuk tla ta a ni. Chuan kei pawh chu a zar lian zawk chu ka dawm tlang mai nghet deuh hian ka chhuk sawk sawk a. A kak pui thuam ka zuk thleng chu kan ding ka khur ta vak mai ni chu. Ka khur nasa ropui lutuk. Ka tla mai thei dawn a ka hriat avang khanin a kung kha ka pum tlang ta mai ni. Ka naute leh ka lawmte ho chuan leh tle tur tur lo chhuk mai rawh lo chhuk mai rawh i tla thei dawn alawm. Lo chhuk rawh an tia tikhan An ke khan per tawn tawn mai ni. An mang kha lo ang e, kan en thin a e a ni. Min hmu reng mai sia ka ti a. Mahsela ka khur hlawk hlawk kha kan nghak reh deuh a ni. Ka khur zualpui kha a reh ta tihah khan ngawi rawh u naute u tikhan min lo thlir reng ula A sang zawkah khian ka han lawn leh ang e. Ka han thliak thei tawh ang. Ka ti, ka tlawm la kan ti dawn nge, tlawm ngai kan ti dawn nge ve tlat mai a. Ka hlau em em. Aw, bialnu te pawh an ni ve ang a. Kan lawm te kha a khang ho hmuh lai khati em a thla bar leh thla phang a kan khur hlawk hlawk ta mai kha. Ka thin che kha rim a ni. Ka tlawm ngai mi ti tlawm ngai riau mai a mahni tawkah tlangval tan tirh inti pa ve tan theng thawng lai a. Bakah bialnu te an lo awm phei ta che a. Bialnu te an aw min lo hmu fe chaih reng bawk si a. Kha ti teh hrep mai a han awm kha. I tan chuan siar lak pawh ka huam tih ang kha a nih ang. Ye, ka hrem tawh tawh hian ka hre mai a, ka tlawm la lutuk kha. Mahse chutah chuan ka tlak ka tlak teuh zia kha. Eh, kha thlifim avanga Pathian ina thlifim kha rawn tirh ni hian ka hria maw? Khatia ka han indawm ka ka ṭan hmun an ṭha leh chiah tih hian ka rilruah hian van lam thleng rawk mai a. Lalpa eng atan nge min duh? Ka ka ti vak mai ni. Ka tla teuh lutuk. Hamhaih lova ka awm te, chi ai lova ka awm te kha khang te nen khan thingzar ka phar ka ban phak tur kan dap ruai ruai mai maw? Khang te kha ka rilru kha a kal ding tlat a. Pathian aw Pathian venhimna Pathian chhandamna a ni tih hi ka hre chiang em em mai a. Aw van ropui tak em. Tichuanin aw ka rilru kha phir deuh tan a. Aw. A khai engtin mah ka awm tawh nang ka tia ka Ka tlakna zar chu kan en chiang a, a lo ar khel ruk mai ang aw. Tunlai chhangthar te hian a ar khel kan tih hrethiam lo mai thei a sawi fiah dawn ta ila. A hemi a kakpui a kung ziding atanga a kakna chiah ah hian hrisel lo sawr bawk pawng leng lung hi a awm a, lianpui hi. Kangka ar khel kan ti a maw? Kha kha kei thing chin chang la hre vak lo chuan chian hmasakna chang ka lo hre lo a. Chuvang chuan han auh thet thet han warning hmasak pawh nei lo khan a bal hlawk kha a ni ber mai a. E khai, khitiang a lo nih vang a nih khi ngawi teh unau te u. Hei kan en chiang a, lo ar khel vang a nih hi. Ka fimkhur tawh ang, khitiang ang ah chuan ka lawn tawh lo vang. Mahse kan lawn leh ang a, khi zar sang zawk a, khi rah lian tha awm a. Hei ka khur pawh reh tawh alawm. Kan tum leh ang e, min lo en thap rawh u ka tia. Chuan lawn chho leh tum chuan ka inpeih leh ta, ka khur chu la reh fel chiah chuang lo. He lawmnu te chuanin an rawl tawp tawp khanin min rawn khap ta, ka naute nen chuan. Lawn tawh suh, lawn tawh suh, lo chhuk mai rawh, lo chhuk mai rawh te ti ta tur tur mai aw tah rawl lek lek te hianin min rawn bei ta hian ka hria maw? Aw, mi auh dan em em chu ka rilru kha luah deuh ta a ni, ngaihṭhat lohna min pe a. Han lawn lui leh ta ila tiang bawk khan lo che sual leh palh ta ila a thihna tur a pan a ni. Min ti dawn a ni. E, khai dan rual a ni lo. A thihna tur ai hian a zar a ni. Min tih kha ka ring a ni. An mi auh dan em em kha maw? Ka ngaih khan ti tha ta mang lo va. Nang pawh chu i tum huai reng reng leh em mai a. Nia, nang pawh ni la i tum ve tho mai thei ni. E, ka ngam tawh lo ang. I bialpa ten lo en reng che se la. A khur hlawk hlawk nga han awm deuh zawk thlak deuh a nia. Ka hlauhna ai mah kha ka zahna kha nasa zawk a lo maw tih tur kha nia. Kan tum ur khawm a mahse min rawn auh dan tak em em khanin ka ngaih a ti tha lo va. A khai a ni tak e. Chuti taka nangmahnin a min tir avanga lawn pawh ka ni lo va. Eng nge maw le? Awle, ka tum tawh lo mai ange, ka lo chhuk mai ange kan ti ta ringawt mai ni. A thinrim rilru tawh chung chuan ka chhuk leh ta hnu hnu mai a maw? A khati khan a nitin kan hreh a, a rah a hmin hnu thleng khan zawng te khan an tlan a, han lawh leh tum a, han lawn leh tum na pawh chu ka nei ta lo reng reng a. A chumi tlai in kan han hawng chu ka naute khanin ka nu leh ka pa bulah khan chaw ei lai khan an sawi alawm, kei chu ka ngawi ran mai a, min hau kha ka hlau a, ka report duh miah lo kha a ni an sawi ta ka naute kha. Ka pa khanin a tun ang lai thei a hai sen mai mai, a thur pawh la thur awm loh nen, tla palh ta sual ni ta tak tak la. An va vir ve mawle te pawh an tih dawn che chu mawle te kha tia. Aaa tikhan a len te pawh zan leh ei khamah chuan an mahni ho ka lawm te inah chuan ka leng leh tho a. Aaa sawi pawha ka sawi duh lo a mahse an sawi a. Aaa ka hlau tak tak a ni han tih han tih kha. Ka rilru tlangval tir ve eng emaw, ve theng thawng tan ve ka nia vang khan nuam ka ti lo reng reng emaw? Ang min zawh chin chiah kha ka chhang zel a. Len pawh kha ka leng rei tui lo va, ka hawng ta mai a. Mahsela a ka ka tlaivar lo chauh chu a nih kha a. Khatah khan khum hran min siam sak a, mu kha ka nia mahni chauhin ka muhil hman lo ka hetia ka muthilh chhuak kan chhing sek turah tak hi a ni ber a niang chu. Kang lawk khawp hian ka phu ta thin a ni. A, ka zak bawk sia, ka thin a rim bawk sia. Ka muhil hlei thei lo alawm. Aw, a niang. E, ka thau a, man em niang te ka ti a, ni khanin. A, nang pawh nei ti nge nia kha channel pakhat khan min kawm a ta tang avanga hria te pawh i niang a, ka sawi duh vak lo tun thleng hian maw? E. Aw, kha ka thil tawn kha. A thlak hle mai. Nia. Khatiang re khatiang re renga thlifim ni si. Aw. Thawt dan ngai reng mai thaw hum hum mai te kha hmun dangah hian ka tawnawm pawh ka hre ngai lo. A mak tak tak a ni. Leh pu te na kha hei an sawi thin thli te a lo thawt deuh vuk vuk te hi chuanin ram chhuah vel te pawh fimkhur maw? Aw. Tiang te an lo sawi thin te kha a dik ka tia. Ngaih hi tha meuh lo a maw? Ti tho vuk vuk te pawh sar thli te an lo ti thin a. In a awm tan pawh an awm ngai loh hi maw fimkhur. Nangmah reng reng pawh khang angah te chuanin ngaih that lohna a lawn chi ni lovang tihna nun ang kha i lo la nei lo ta. A nei lem lo. Tin kan mah ka la tha lo a. Aw. Pathianin a fifim a rawn tir maw? Aw. A Pathian chhan chhuahna che a ropui hle mai, a rap thlak bawk a maw? Ka naute ngawt kha fehpui ni ila chu ka ka lawn lo hrim hrim ang a. Lawm te a chhawl hal dang ro han Nem nan khan in han ei se ti te ka ril ro awm ve a. Huai ni te tha ngai elo. Aw, thingkung a lawn huai ve te kha min han ti ta se ti te mai mai kha mawn dawn niang ni. Aw niang chu tleirawl in la la tleirawl chho a. Huai a ber a nih kha maw mipa rilru ah chuan a awm dawn ta a ni. Kan tleirawl Tlangval tir kan in la ve tan kha nia. Ngam loh neih loh lai. Huai ber. Tun thleng hianin ka tlakna ti mai la kha thei hai kha la awm mur reng mai ang aw. Khai. Kha kha ka thingkung tlak deuh. Pathianin khang ang zo thlifim hmang khan min chhan dam ka ti leh thin a. E a nia lawm a ropui. Ka rilru hi a hneh em em mai a. Aw aw aw. Lalpa eng atan nge min duh tih mai lo kha chu sawi tur dang ka hre lo. Aw. Chuti chuan ka au chhuak vat mai ni. Aw a ropui hle mai. Aw mak ka ti lutuk a. Pathian chhan chhuah an ropui tak mai maw? Aw, ni e. Chutiang ni lo sela, nunna tanna tur a nia. Ni e. A hmanrua a ropui hle mai tiraw, thlifim. Ni e. Lo thlifim, nunna chhan dam ka ti thin alawm. Ropui lutuk. Nia, khami kha ka hre chak a maw? Chiang taka min la hrilh kha i la neih loh avang khanin kan inkawm leh hunah chuan zawt zawt ila a tha ang. Ni, a ropui em mai Pathian chhan chhuahna khatiah ang thingkung sang lutuk atanga Pathian chhan chhuahna Pathian kha a ropui ka tia thlifim hmangin engkim mai hi Pathian hianin hmanrua hi a lo nei tha em zel a maw? Hmanrua lo ngah em mai khel em tih kha maw? A kha finfiah ngun deuha check hmasak zel tur a ni tih a tun hnu thlengin ka fimkhur phah tawh lutuk a maw? Aw aw a niang. Aw a thingkung lawn chanchin kha kan zawt che ang ka tia. Inkhawmna hun tha tak mai min siam sak leh a ka tia. Pathian ropui zia, Pathian thil tih theih zia a lang chiang a, nunna chhan thilin maw. Tunah hian kum engzat nge i tawh kha tunah hian? A, ngawi teh kan kum chu tam tawh kum 65 na ka hmang ve mek a ni. Pathian khawngaihna. Dawng zel la, lo dawng zel la. Aw motor oil accident chungchangah chutah pawh Pathian leh hlimna te aw i hming atang reng hianin a ropui ka tia. Chung vel chu. Pathian leh hlimna. Tin nunna ka chhan dam ve dan te maw? Mi thu thi tur nunna ka chhan chhuah dan te pawh tarlan a tul tak asin khang ang kan inkawm thei chuan. Chung chu Kan la sawi leh dawn nia tiraw? Ni e, bung hranah maw? Aw aw aw, lawmawm hle mai. Hei Pathian chhanhimna che kha kha ka hre chak lutuk a, pu chu khawnge kan be leh ange ka tia. Pathian khan Pathian ropui zia a lang nasa hle mai a. Chuvang chuan E, tun hnu, ni e, tun hnu te hian a hminga ka tia KTP leh Kohhrana ka inhman ve chhoh te ang te khan Sermon tanpuitu ah te hian lo tangkai nasa lutuk awm aw. Aw aw aw. Umm. Ka rinna te pawh min tih chak sak tu a nih chang a tam lutuk. Aw. Zia chu a khatin ti khan amah rawn a rawn fiah zel bawk sia maw. Aw. Ti hle mai a zainah hian Inkawmna hun tha tak mai i chanchin min lo hrilh leh a, ka lawm lutuk a. Hun leh tikah chuan a rem a nih chuan chumi motor accident vela Pathian chhanchhuahna che kha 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 sawi leh kan tum ang. Tiraw Lalsawmzima Ni e tiraw. Ni e kan inkawm. Hun tha tak mai min pek avangin ka lawm lutuk aw. Awle awle keipawh ka lawm e. Awle.